Tun tum Israel leh Palestine te buaina chuan zual lam a pan nasa hle. Nizan lamah Palestine firfiak pawl Hamas te chuan Tel Aviv-ah puak thei thil eng emaw zat thlawh luh an tum a. Israel chuan hla vak lo kap thei heng rocket lo dang chat tura invena hmanrua a inchhawp Iron Dome an tih hmangin a lo kap thla zung zung thung. Hetiang bawr vel thleng tura boruak a inmung chhoh dan a chin chhuak deuhin tarlang teh ang. Israel ram hi an hmelma ber Arab ram hual vela awm an nih avangin an buai sa tawh hrim hrim a, Jerusalem ngat phei chu an inchuh tawp thei lo. Tuna an buaina laimu ber pawh atna novah ka siam ang tia Bible-in min hrilh Jerusalem bawk ka ni. He khawpui chanchin hi chu kan hre bel thawkhat tawh viau awm e. Israel ram a din hnuah khan Jerusalem hi an la luah mai lo. Kum 1967 indona khan Jordan kut atangin Jerusalem khawpui upa zawk chu an la leh ta a. Chuta tang chuan Israel leh Palestine te khawpui inchuh ber a ni kumkhua a. Khawvela khawpui inchuhah chuan hei aia an inchuh nasat hi a la awm ngai lovang. Crusade hunlai atangin Christian leh Muslim ten Jerusalem hi an inchuhin Indona thianghlim an lo kalpui mup mup tawh kha nia. Khat atang khan atna no a nihna hi a bang thei tawh lo a ni. Tuna an buaina chhan ber pakhat chu Muslim te hmun thianghlim ber pathumna, Juda leh Kristian te hmun thianghlim awmna ni bawk, Temple tlanga Al-Aqsa Mosque kaihhnawih a ni. Muslim te hian an thlaserh, Ramdan, an hmang a, Jerusalem-ah hian mi engemaw zat an pungkhawm thin. April ni 12 khan Damascus Gate Plaza, East Jerusalem-ah Israel Police te chuan Ramzan puala Palestine pungkhawm tur te chu an lo dang a. Juda hovin Jerusalem Day an hman tur nen buaina chhuah an hlauh vang a ni deuh ber. Ramzana punkhawmna vang hian kum dangah pawh buaina a lo chhuak zeuh zeuh tawh a. Kum sanghnih ah khan an tawngtaina Al-Aqsa Mosque chu Israel thuneitute hian an lo luh chhuak tawh a nih kha. Mipui pungkhawm tur an dan avang hian Palestine ho chuan lungawi lohna an kalpui ta a. An hmun thianghlima tawngtai theih an duh piah lamah Jerusalem chu an khawpuiah an chhal ve tlat a. Israel-in thuneihna an chelek hi an duh lo a ni. He buaina hi East Jerusalem-a Sheikh Jarrah cheng Palestine chhungkaw paruk te hnawh chhuah tumna chuan a rawn chhe malh zual ta chiah bawk a. He hmun hi kum 1970 chhovah khan Juda hovin an lei a, Palestine ram chhunga mi a la ni a. UN leh Jordan te hmalak neiin Palestine te chuan he hmun hi an luah chhunzawm ta zel thung a. Ni ruk indoah khan Israel chuan a ram chhungah a rin lut ta a. Kum tam tak chhung Palestine mite hi Sheikh Jarrah tanga inthiar chhuak turin Israel court chuan a lo ti tawh thin a. Mahse tihhlawhtlinna awm thei lovin hmalakna tak tak a awm ngai lo. Israel Supreme Court chuan he hmuna cheng chhungkaw paruk te chu tun hnaiah chhuah tir a. Juda miten an luah ve turin thupek a ti chhuak ta a. Hei hi Palestine ho chuan an duh lo nasa mai. Zan lamah kar kal ta chhung khan Sheikh Jarrah hian Palestine ho chuan lungawi lohna lantirin punkhawm an nei thin a. Israel-a Juda hnam humhalh duhna an a thei ang bera kalpui duhtu an right-wing group te chuan pungkhawm te a nep ve ta chiah bawk a. An inkarah buaina a chhuakin Israel Police te an inrawlh a ngai ta hial a ni. Heng buaina hi thil thar a ni lem lo. East Jerusalem-ah hian Israel chuan mi nuai hnih vel chen theihna tur in a sa a. Palestine ho chuan min nek chep an tum na ni tiin an dodal a. He khawpui neitu nih an inchuhna avang hian inremna tak tak an nei ngai lo va. An thu a inhmu tak tak thei lo bawk. East Jerusalem-a Juda piangte hi Israel khua leh tui an ni a, Palestine mi piangte erawh chu an ni nghal lo. Khua leh tui nih hi an duh chuan an dil thei a. Mahse Israel sorkar thuneihna hnuaia awm an duh lohna avangin dil erawh chu an awm ngai meuh lo. Khua leh tui nihna chu ram danga eng emaw chen an awmin tih tawpsak theih a ni nghe nghe a. Arab ramte chuan Palestine hnam, Israel rama inbengbel te chu en hran a ni a, mihring dikna chanvo bawh chhiatna a ni tia naupui thin a. Ui leh kel thlun pawlh a nih miau avangin hei hi chu thil nih phung tur hrim hrim ni te pawhin a lang a ni. Tun buaina bik hi nasa zawka a alh chhuah tanna chu Muslim te hmun thianghlim ber pathumna Al-Aqsa Mosque atangin a ni a. April ni 16 ah khan Israel sorkar chuan he hmunah hian mi tam tak punkhawm phal a ni lovang tiin thupek a ti chhuak a. Tawngtaina hman tum Palestine mi tam tak chu an dang bet a, buaina a pun lunin tharum thawhna a chhuak ta fo mai a ni. May ni sarih zirtawpni khan a zual kai a, Israel police te chuan Al-Aqsa hi an luh chhuak a. Muslim te chuan an hmun thianghlimah hian tawngtaina an neiin Temple tlanga venhimna kalpuitu Israel Police te hi Palestine te chuan lungin an lo vawm a. Police lamin pungkhawm hnawhdarhna hmanrua an chelek ve bawk a. Hemi tum hian mi zahnih velin hliam an tuar a ni. An hmun thianghlima tharum thawhna chhuak chu Palestine firfiak pawla an chhal mai thin. Hamas te chuan chhang letin puak thei thil hmangin Israel chu an bei chhunzawm nghal ta chat mai a. Kawtthlerah buaina a chhuak bawk a, mi zariat chuangin hliam an tawrh tawh bakah mi 30 chuang an thi a. Thi zingah hian Kerala, India lama hmeichhia pawh tel a, a pasal leh a fapa a kalsan a ni. Firfia khawin Israel lama puak thei thil an thlawh luh hi thlir liam mai mai a ni hauh lo. Israel thlawhna te chuan Palestine chhungah chet an thawiin building pakhat an va chhu chhia a, nunau tiamin mi 10 chuang an thi nia tarlan a ni. Israel thuneitute chuan building tichhe tur hian vaukhanna kan pe chhuak tawh a, insasengna hun a awm a. He building hi firfia khawin pisa tana an hman avangin bei loh thei a ni lo, an ti. May ni 11 zan a rawn thleng a. Firfia kho chuan Tel Aviv chhe vel chu puak thei thil hmangin an rawn bei a. Tum 130 chuang puak thei thil hi an rawn kap lut a. Mahse, tlem te chawin Israel ram chhung a thleng thei thung a. Heng puak thei thil laka lo invehna tur Israel-in a lo inchhawp, Iron Dome an tih mai chuan hneh tak maiin a lo kap thla a ni. He Iron Dome hi kum 2011 atang khan Israel chuan an ram venhimna atan a hmang thin a. 90 velin firfia khawin rocket hmanga an ram beih an tumna chu an lo dang chat tawh a. May ni 11 zanah khan a that zia chu chiang takin a rawn lang leh ta a ni. He invenna ral thuam hi Israel kut chhuak a ni a, kum 2005 bawr vel atang khan an lo duang tan tawh a. A siamna turah US chuan a pui ve bawk a ni. Firfia kho chet dan ngaihtuahin an mamawh tak ka ni nghe nghe a. An puak thei thil kah chhuah pahnih khat vel han ven hman loh chu a nei thin a. Chungte chuan chhiatna a thlen chawk. Mahse, an kah chhuah tam zawk chu Iron Dome hian a lo dang chat a. Awm lo chu ni ta se, an kah chhuah zawng zawng hi chhiatpui fe tham tawh tur a ni a. Nizana firfia kho puak thei thil a lo kap thla nghauh nghauh phei kha chu Israel a chengte chuan a thlamuan thlak viau e, an ti. Iron Dome hi puak thei thil kap hla thei zawk dang chat leh turin thuam that zel an la tum bawk a. Firfia kho pawhin buai thlak an tih ber a ni. India mi thihna khan firfiak te hian Aslekon khawpui an bitum a, an hlawhtling thei a. Firfiak te chuan ral thuam chi dang deuh Iron Dome in a ven thei loh tur kan hmang e tiin an chhal a. Mahse hei hi finfiahna a awm lo thung. Hei bakah hian firfiak te hian Israel inrin loh lai tur an dap ve ngar ngar bawk a, inven sen loh chang an nei nawk. An kah chhuahna hi a awm hmun an thlak ve fo avangin lo indan chu a khirh zual a. Israel hian thlawhna hmangin heng firfiak awmna hi a rawt chang a tam hle bawk a ni. An buaina ber Al-Aqsa Mosque hi nakin zela an buaina chhuah lehna tur pawh niin a lang. Khawvela sakhaw lian ten hmun thianghlima an intrawm tlat vang a ni. He temple tlang hi Solomona temple din thinna kha a ni a. AD 70 Rome hovin an tihchhiat chak a. Khawthlang lama bangla ding chu tun thlengin Juda ten tawngtaina atan an hmang a. Juda te tan chuan hmun thianghlim ber a ni a, Kristian te tan pawh hmun pawimawh tak a ni. Temple tlangah hian mosque a ding tawh a, chung zinga Dome of the Rock chu Jerusalem hmel lanna ber pakhat a ni. He tlang hi Muslim sakhaw dintu Zawlnei Mohammed-a'n inlarna hmu a, Vantirhkovin a dahna hmun niin Muslim te tana hmun thianghlim pathumna a ni a. Temple a awm tawh loh hnuah anni hian mosque an sa ta a, chu chu tun thlengin a la ding a. Al-Aqsa hi sakhaw hrang hrang te tan tlawh theih hun awm mah se, tawngtaina erawh chu Muslim te tan chauh hman phal a ni. Israel-in Jerusalem an luah hnuah khan buaina a chhuah lohna turin mosque te hi Muslim sakhua te chuan an enkawl a. Chutiang chuan kal zel an remti bawk a. Mahse, nikhua a lo rei hnuah Juda hnam la vawngtu an right wing te chuan tlangchhipah hian tawngtaina hman ve an duh a, an kalphung pangngai hi tih danglam an duh tawh a. Chu chuan hnam hnin karah hian innghirnghona a chawk chhuak lo thei lo a ni. Tun buaina hi Israel-in Jerusalem a lakkirna hriat rengna ni Jerusalem Day kaihhnawih a ni tel bawk a. Hnam hnih te hi an ni pawimawh hmang turin Jerusalem-ah an pungkhawm a, buaina a chhuak lo thei lo a ni ber mai. An hmun thianghlima Israel dan kengkawhtute chetna avangin Arab ho chu an thinrim a, hei hi kan kalphung tih danglam tumna a ni tiin Israel chetna an dem a. Kum 13 chhunga ram pahnihte buaina sat ber tum chu a thleng chho leh ta mek a ni. Arab ram ten Israel an dem karah hian khawthlang ram te chuan tan bik nei lovin tharum thawhna chu tawp se an duh thu an sawi a. Israel sangawi zawnpui awm chhun a chhal ngam. US chuan tharum thawhna a reh an duh thu sawiin Israel thlavang an hauh deuh reuh a. Mahni inveng turin dik nan nei an ti a. Mahse Trump a hun lai ang kha chuan Israel thlavang hi Biden-a chuan a hauh a rinawm chiah lo niin expert te chuan an sawi a ni. He buaina hi Arab ram leh Israel ram ten inremna neih chuan reilote chhunga dai leh thei tura ngaih a nei a. Tun ang zela an inchhang let a nih erawh chuan buaina lian zawk chawk chhuak thei dinhmunah a ding thung a ni.